yan cheng chu mian mian hne na vakalin ani chuan apuina amamawang chuan alo be tha hle a Mr. Fu in company hian legal advisor in nei chabira khonga hi min pui theila kan lom ngotang alo ti a ani chuan I pasal kha boina chok chuak tu hi ani si a tinge nangman min dil ama zok ni om tak ati chuan ani chuan ani point avei ve lutuk mase na danga tam ema hemi tak hi chu ka kuta ada ani alo ti ve a yan cheng chu thau thutin mian mian na pana ama adingin ani chu I chanin iring hle mai mu ati a mian mian po chuan han kinga a tha zong chuan alo soi ve zel yan chenga chu dokana thutha in ka pui thayang che mase thil pakhat min ti sarwenga yang ati a engi alo ti wata eng thil po ni se ka tinge yang alo ti a yan cheng chuan kanin date anga yang ati a mian mian chuan date mo tingi a han ti a ani ve thong chuan I pasal hi arin omve tak takem ishat nan a han ti a I du do nem ati chuan ngai to in ole kanin dai theyang ati a ki chen chuan ron textin han king te pahni kalna cafe chu aron shila yan chenga chuan ole kalang le ti in akai mian mian chuan tuna mo ti in anin po chuak ta nga la han king te kalna arun thona chuan bakalin chutna an reserve chuan an thu an pia che a han king thil lo in mek nen chuan in mu in ani po alo meng phok kher mai le yan chengla chuan ilo om ve ni mo hei inu pui nen thil soidun kan nga ya ati a akal pui abial no ni bok so so chuan nang hi nupui ilo na yamo ti in kan san chu atum chu in soifia tumin azui mian mian po chuan vapan vatin so so nakina thil omza ka shilang che chu ati ve a han king chu a how der vela tinge kanin nei ti ishil lo ati vel so so po chuan nakina I in soifia le anga yang ti ya kalatum chu yan cheng chuan nakina nga yem ni tuna soise alo ti mian mian chuan Mr. Fu I enroll na tura ani I enroll ti ma se vapan na in han king kwa chung chuan soiro le tu zok nge I thandon in pui peni nge ani hi a han ti a han king ril ru po a boy kher mai ngai to in peni ka thang lo ni chuan kan lem chan hi a sia anga kan studio in atwar om si a nakina su su hne na chuan ka in soifia mayang ti in peni ti in a thang ta zok so so thin rim chuan beng popin akal sana a zui ngal han king chuan mian mian chuan yan chenga chu a how ti ti a anin kara enroll lo turin le a pasal a chendon lo thu a shila chuan hei kanin dai to a kan studio po min pui nge nga yang tia kalatum chu voi khat cha kanin dai tang ti ka soi hlei nem ti in mun danga kalpui le chu atume mian mian chuan iwa phakar tak ti in alo tang ve chutia anin potvel chu an pi a mian mian u nau nu weyan chuan lo mu in yan chenga chu a mu chu alom hle a ngai toiletin an chung ko a an om khoma apa in u nau nu mian mian adwa big za vel te kha chutia pona in ngai to akal motorin asu chep chu yan chenga hian lo po so na lo ni a khata chang khan alo star hi alo ni a yan chenga te pahni in potvel po waiter pakhatin Mr. Fu tia ka wa zui tura ati ta ka chuan fu yan chenga ati namo ti in a u nau nu po a han mu a makati hle fu yan cheng chuan ka u nau nu kha a ho hle ani si a engi mu tak chu a umani ti in ngai to a yan chengan a assistant ne na chuan engte ka nge fu group gala kha kan nei don tia lo zo tin ani chuan thlathum nuwa alo ti mase yan cheng chuan kar le nei turin lo put na yang che ati a assistant chuan tinge iwaman mo ve alo ti yan cheng chuan tinge a harem ni special assistant ini na hi idu vak to lo chuan midang kala thei rengania ti in awawa ani po chuan kalau ti ange tia kala tum chu peni te studio thopui du lo hau kha ilo som vek donya ti in acha ngal boka chu mai ni lawin peni hak tur gam lo va thon turin acha tange nge
fu gup gala hun lo thlengin mian po kitchen khan shwain an lo thlen chuan nuam taka ama tan leo lawa mit gala Mr. Fu ba sai chu mang tura cha in mian po chuan keima tan a alo ti a alut ve tangal a una nu khan lo zui ve zel hi alo ni a chhunga va thlen chuan yan cheng nen in mu in anin noi deuh ver vera anin pan hna ya yan cheng chuan ikor chu in me kher mai tia lo fak zewin mian po chuan kalome alo ti ve maya mi pui ma a chuan phei du nin yan cheng chuan a han ko khoma an zawai ma a chuan mian chu peni anga mel shatirin ani hi kan designer thiam tak he royal view garden design tu ani e ati a mi te chuan thiaman lo ti in an lo phun sap sap an mi som te chuan thopu ya te lo somin ama an studio ne na contract terminate tu te chu an zak ru hle a yan chenga chuan a fakhle bok nen ti chuan party chu an chanta a an chhaka Mrs. Fu le chuking local inbia chu mian chuan han mu Mrs. Fu yan chenga nu chuan a mu hlau kher mai light ron thima music ron in play in mian chuan yan chenga chu kai phein an pani chuan laman chan dona mian chuan me che pakhat sama ne chula in ama chuan manga ti chuan an pani chuan an lama an ne so don kher mai an chaka chang chuan an lo en ve renga Mrs. Fu chuan tunge khunu khu ka fa pamit la em tu khu ama wangin gala po na ni ania munge ka du ani ati a chuking chuan penia ni ti a sherenga angai ru kher mai Mrs. Fu ne na chuan zu enang myang ti in an kala chokla in na thok tu te ne na chuan khonge ka fa palam pui me chha kha ti ya zo chuan restroom lam an ko mu a mian po alo in chei thame ka chuking le Mrs. Fu po restroom a chuan an lut ma se mian ni lawin me che pakhat kordum have thawa mu in alo ni lawa mian chu restroom a thaw omin a pya zo ka alo om ni in an lam lai kha ron langin mian chuan Mr. Fu ka kalanga ya ni ati a ani chuan kanoi mudu lawem ni alo ti ma se mian chuan tun hi hun chaber ani ri lawe ati wang chuan ole ti in an mu lo nan a pu ru thei hi alo ni a chuking le me che pakhat lo langin ani chuan peni in tura thil ter turin le an mi pabiak ne na omdun tir turin a plan te alo shila a kaltira chuking chuan a thi kem pangin a ming chian na tur rimot angai to hi alo ni ti chuan kha a me chebia khan midang shwain kabia pa le peni te an omdun ti in room lama a shwaya an wa hong chu mian ni lawin chuking kha rizai lawin khu in alo thu an lu cha tia chuak ngal ru ti in alo awa an ni la chuan a thla te an la a rewak lawa chuan Mrs. Fu kharon kalin chuking nangmo a ron ti midang ho chu chhuati rin an kal nu chuan chuking chuan nute ka in soifia thei ti in ape a yan chinga ko chu hei en la ti in ami patom pui chu tu dang ni lawin yan chinga ni thu a shil Mrs. Fu po chuan alo ni mo atir khan soi ngal turania i za pha sin ati a ma se ani chuan in la fel deuh hian yan chinga a ming chat ka du lo wanga ni alo ti keu Mrs. Fu chuan ole engpo chu ni se nang hi kamawata na ka du inya lom ati a angai ven le hle chuking po chuan ti fu a in ti hle a nute hei intifaya in hak thate ka du a ti in lo chwa san ri tur chuan a han ti a ani po chuan ole ti in a kal ve mai rewak lawa chuan chuking chuan kol dungin ami biak nu khani in chu nu chuan ngai dam dilin nang mai om ti ka sha lo wanga ni ka lo shwai ani ho kha alo ti a ma se chuking chu thin rim vya ma se ti the om to lawa ma se zan ina kami pa om pui hi fu yan cheng ani tu midang ma an ni lo ti in waiter kha hotir va turin le paisa pe ya aka chep tur shil turin ati ngala ama zan kha lo langin chuking chu a roi hle a ani hian mian in tura anti kha alo ina alo roi hle ni in konga akal chu mi pa pakhat nen in tokin ani chu awasu a roi em wang chuan
icha em alo ti ani la chuan yan chenga emoti in awana chu pa chu kha a me cheroi khan penny mutpui tura ati khani in ani chuan penny ini em ati a chuking la chuan o alo ti a aril ru chuan penny emomin ti ya minom pui ringot po apoi lo ti velin yan chenga emoti in chupa chuan a hruai ta da ya chuti lain mian po alo roi ve hle a ani ro yan chengan lo mu in a boi puya ho puya tum chu alo la du lo zu ala indu thu ten lo chang ma se yan chenga chuan hruai luin apoma room lama kalpuin khuma chuan na muta nain hanfo mai tuma chutia amu hil chu ma se a moya ni loin a chala fo pin kalmai tum chu mian chuan lo van betin du tak khonge kalitum ti in a potlet yan chenga chuan engtin mumin kau ati a azot non le mian chu ron thu thawin du tak ti in ron kawa yan cheng chuan tunge kani sha em ti ma se mian chuan ama chu botlu in a fop ma satha zoka yan chenga chuan tunge kani hi sha em penny ati a ani chuan nang hi chu ka hai the ngai lawang che ka pasal gu yan cheng ini hi ati a yan cheng a po chuan in sum ta bik lo chuan an pani chuan in fo pin hun chu an mang dun zui le ta bok ato zing lo ni chuan yan cheng chu har ma sa in ain ha zo khuma wa chu in chutia a han chu chu mian chu ron in herin amala ron khama chelawa ama ti tholo tum chuan a han ome ma se a phone ron ri thu chu rang lu tu kala in anu lo ni ani chuan in lama ti tur poimo om tia ron shilin lo ho wa te ati a ti chuan mian mu hil chu kalsanin a chuak tak ngal Mrs. Fu chuan tu emulo bia in ahma zana thil thleng CCTV record chu a omem ti lo so tin chu keng le yan chenga te an om dun nge yem ti lo sha ta tum ni in ma se CCTV footage engma mutur om lo ti lo shilin Miss Zhao chuan yan chenga ahma ngai ro pui si a chu tiangin do ta soido nem ni alo ti ma se Mrs. Fu chuan chu tiang mai ni lo thu le ahma po in yan chenga nei du wanga me che chen khatin thil a thlak tak an ti thu alo shil zek chutia phone a bek lai chuan yan chenga po ron thlengin ada wata ani na chuan ni zan lama nangma man changkai tum che a ompui che an omem ati a ani chuan min man changkai tum ani lo ka du wanga lom alo ti a anu chuan ril ru chuan chuking amuti in ani khan do talo sei lo ani hi ti in aring pum hluma ane na chuan ani chuan kha me che lak lo sangmian kha chen watla ani nen hian in nei to ro u ati chuan yan cheng po alom kher mai an thil soi chu king chuan lo shevekin ahma zan na ompui chu penia ni ti sha in ichak don lo ti in angai rule kher mai le chuti lain mian po kharun har to in alu anal tok chu daren zat nge ti in a phone a han bi a ahma zana thil thleng te ngai to in zuwa in cheuti a sha a abul be shi te bula korlo om mu chuan makati rel ru hle ma se thawin ain bela chwa tom cha chu yan cheng ron let nen in tokin room chung lama anor let le yan cheng chuan dokana in nam betin ilo har towa a han ti supa engei an ati chuan ka tha e ti lo changin namsuna kal ngal mai chu atuma ma se alo pot le ta ahma zan vel wang khan a han fiama ni zan khan engtin nge min kau a han ti a mian chuan Mr. Fu ni zan kha chu ka rui wanga ni inga ma ngai du su te ati a chat taka kan thodun zel ka be se ni zan party na ami tam tak ma amin hmel shata kalom lu tuke ti in kakalange ati ya achwak yan cheng chuan ril ru chuan iril ru tak nge ithil soi te kha ithin lunga mun ka changem te in a zui ve a pona mian a han chhuak chu u naw nu wen king chuan lo mu in engi mu tak chu a thlenga ni alo ti a en thareng mai ani yan cheng chuan mian taxi chang chu ka thlang che tia ka yin ani chuan angai lo ti ma se biak che ka du alom ti in a pot lui ta thawa an pani chuan a assistant kitchen chuan ka ra phurin an tla na
mian chuan an ngoi ring chu chong masa in Mr. Fu khonge tu nanga kan kal don ati a ani chuan nai thutin tinge I hlawem ni a han ti vela anom dan chu ki chen chuan an hmami ro atang chuan lo melin alo nui ve suk zela yan chenga chuan chuking te nena an contract sign chu su ta ni ti in paper a han pe a mian po chu alom kher mai lom thu a han soya yan chenga ero chuan kan nu puin ya engma ani lo kha ati a mian chuan ni zan kha ka rui wanga ni a han ti le chute anin biak ve lai tak chuan an hma a ka run thlanin ki chen chuan a hmu lok lo wang chuan anin su a yan cheng chuan mian ve na tumna lama a seat belt in phel chuan a hma a awa oma na takin a in hliam nge mian ron har deuh chuan a hma a yan cheng ni kho shelo lo om chu a hmu a ama po ana deuh wang chuan ni kho shelo chuan a om le nga la arun harle chuan hospital a lo omin nurse hian a lo boi pui mek thu chuak in khonge kara ka chuan pui te kha ati a nurse chuan an na deuh thu lo soya first aid room lama pan chuan kwang pakhat an lo nor chhu awa hmu chia buk nen watan phei ngalin doctorin kan chan the ngang lo ani alo ti bok si a yan chingi muti in a real ru chu a shom hle a khonga in ron harle ro I du ka ti yang ati chuan nung lama chang chuan I ti tak takem ti ron chong thom chu yan chenga ani hoi phei watin ani chu alam hoin alo ding reng awa pan pheya awa kwa a alom chu a chap zoi in lama lo ho to in mian chuan yan chenga hne na chuan thil that taka a eya chul thu le dam chak theina tur ani thu shilin bong tu te chu in turin a han ti a mase ani chuan angai nat lo thu lo soye mian chuan katan tal claim in la ati ta ka chuan in le tangi nge a hmuya bong nu te kai chu a han nuya mian chuan yan cheng la in enge ti pa chuan alo fop an pahnih chuan anin ngei hle to a yan chenga po in ikianga ka om hi chuan engma ngai twa ka ngai lo ka du berini si a ati a chutia an lo om lai chuan a assistant ki chen khan ron kolin peni ne ni nom du na ni ti ka sheve kanya kadam nge thi po I ngai ven lo alo ti a alo vui ve hle yan chenga chuan engei an a han ti nu a ani chuan ka keru atlia ka na ka ron kan lok thei don lo ka ai o special assistant izuna ngai don ani ti in a shila ada nu chuan yan cheng chuan special assistant amamo thu le mian chu pui tur chuan a som ta mia mian nen chuan lo ding du nin a assistant a lo chang don ni in ki chen dam ma chu an pani chuan anin du ton ti an sha ta ka chuan an lo min no man ti hle a anin fop thole yan cheng chuan zan in chu heta riak la ti in a soma kol dong in kwaring chung chuan a changa an ti tur vel a shila mian nen bok chuan in fop le in an ti neuwa zan chu mang du nin atu kalo ni chuan mian chu alo lamu a phone ria harin a pik yan cheng ani in I har to empty in na om thu ta shilo cha in ka kalani aron ti a mian chuan a taksa nat vek thu soi chuan yan cheng chuan aduta chuan ka dim to ang che ti in anin thla a mian chu a hlim ver hle a phone ron rila in yan cheng a bokemo ati a mase han king lek ni in chu king te group ne na an contract a fel fai thu le ati ani ti alo sheve cha ni in a hne na chuan Mr. Fu kha chadewin en kolang che ti in anda a chuti ralin mian luak chu a run chuak thu ta thawin atan zui ngal